Pu Speaker, ka lawm e. Hmanni khan ka fapa nupui nei vangin ni khat kha kan kal thei lo a. Kan Minister zahawm tak Pu Bi Lalchhanzova khan Pu Robert Romawia nimin a rawn kal thei lo va, a awm lo a, session boruak a nuam hle mai kha ti a, thil dang kha a sawi mang si lo a, a ni mithiam bik, miril bik, mifing bik ina khati an tih kha an ngaihtuahna kha ti thui ang reng a, mahse kei chu ka nui mai thei zel a. Lawmthu han sawina tur resolution han move na em tling chu ni lo na, khatiang tawngkam kha a dangdai hle mai tih kha kan sawi fiamthu nan kan muk hlawm em a, kan hnuthawk thum a hruaiah kan sawi hmasa lawk duh a ni. Point khatnaah chuan finance chungchang ka sawi duh a, Pu Speaker. Finance chu kan manage danah hian he sorkar, kalphung thar sorkar hi, A fail let der hian ka hre ve tlat mai nih chu. Chu chu a tak pawhin a lang a, a tak pawhin kan tuar mek a ni tih kha kan hre vek awm e. Kan sorkar hlawta Saski sum work order te pawh pek sa vek, hna pawh thui tak thawh tawh, an kut a awm reng tawh, an han release duh lo ringawt mai a. Chutah a kum leh May thla an release ta chauh nin ka hria a first installment kha. Chuvang chuan second installment kha a lapse ta vek a, chu chuan tun thlengin court case te ti awm a, buaithlak buaithlak tam tak a awm a, court thutlukna zirin kan la buai phian thei bawk a. Hemi chungchangah hian thil hriat fiah loh deuh te pawh hi awm deuhin ka hria a. Power Minister zahawm tak hi awm sela ka sawi chiang chak khawp mai a. UC hi Saski bik hi a dang daih mai a, Utilization Certificate hi Finance Department in a pek tur a ni tlat mai a ni. Mahse Finance Department kha Implementing Department kha ni lawih si lo va, chuvang chuan Finance Department chuan sum a dawn a, a Implementing Department a a release khan a utilize a ni. Chuan UC kha pek mai thin tur a ni a, chu chu state dang tih dan a ni a. Kha kha kan sorkar thar hlim khan dik anga lan tum lutukna vang nge ka hre lova, dik lova UC pek ai chuan sum chan mai pawh kan duh zawk a ni tih tawngkam lek lek te kha he ho zah awm takah hian a awm a. Chutiang a ni reng reng lova UC pek loh leh release loh leh UC pek loh kha dan dik lo tawp. Chung lam pawhin a huat zawk tur tak chu ni tih kha kan sawi chiang hmasa ber duh a. Chuvang chuan Nuai Sing hnih leh 30 331 kha kan han chan ta a ni a. Tin a pahnihnaah chuan an han tih khan an ti leh lutuk leh lawi a, Pu Speaker, a kum lehah thung kha chuan a sum an dawng a, Finance Department a release miah hma khan, Hmang zo vek tawh ang khan UC an siam ve leh thung a, khang em em kha chu a em em ve leh thung a, mahse he ho zauhawm takah hian ka mithiam te ka rawn a, ka theih ang ang ka hriat dan te pawh sawi ve ka duh a. Saski bikah hi chuan Finance Department khan a taka va a tak taka a ground a va hman dan kha a va hre vek seng lo va, mahse Finance Ministry lam, Delhi lam khan a taka an dawn tawh ni sawm a liam tawh chuan ni sawm chhunga release chhuah tur tih kha a ni bawk si a, UC khan rawn phut zel tawh bawk si vang hian a UC system hi a physical progress nena relate a UC hi ni lem lo tih hi kan hriat loh chuan sorkar te pawh ni lo lo in kan lo mawh ve thei tho a, chutih mek lai chuan a release hma hauh a UC pek erawh kha chu Mizoram a la awm ngai miah lo. ZPM sorkar chauhin a tih a hmuh chhuah te han tih em chu dik lo mai thei a, a tih a ni a, mahse a inhek zawng leh engmaw zawng hian tuman kan ti lem lo va, i chung chung chu kan sawi ve duh hrim hrim a, tin mnf thawh that hi sawi loh theih lo a Saski chungchangah hian kan kan Honourable CM In a sawi tawh ang khan fiscal reforms leh fiscal management-a parameters hrang hrang tihhlawhtlin avanga incentive ti mai ang loan tho chu nina a na zawngin a lak ve theih loh crore 350 tih Mizoram sorkharina an hmu tur hi a lawmawm ka ti khawp a, chiang tawhin ka hria a. Chu chu mnf ina consultant thiam tak an lo rawih a. A chung zar te pawh chu ni ve a, a mnf lo fin vangin heti zat hi kan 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 hmu ta ni tih te kha han ri tel thin se la, hriat hian kan za vai tan hriat a van nuam dawn em tih te kha rilru ah a awm a, cross a thum sawm ngai chu tam deuh mai a ni a, SNS pars on board chungchang kha a ni a, chu chu North East state zawng zawng te pawhin a an hmuh ve theih lem loh te pawh a ni a, chungah chuan sawrkhar ka congratulate rualin mnf ministry ina thui tak ngaihtuah a farm tha te an lo rawih kha a lawmawm a. Hemi chungchangah hian Doctor Lalmuanpuia mimal hming hi hosa hian ka sawi lang duh lo viau a, mahse Famta Doctor Lalmuanpuia MFAS Finance Department a Deputy Secretary thin kha sawi lan a phuin ka hria a. Hemi kawnga SNS Pars on board chungchangah te leh IFMIS chungchangah te hemi SNS system hrim hrim chungchanga ah hian a thawh hlawk vein ka hria a. A expert te ho khawmtu te pawh kha ni vein ka hria a. Mnf sawrkhar laiin tangkai takin kan hmang a, zpm sawrkhar hnuah pawh tangkai takin zpm sawrkharin a hmang a. Mahni lawkah vanduai thlak takin, run thlak takin min boral san a. Heng hlawhtlinna te kan sawi rual hian a hming ka sawi lang ve duh a, chu chu eng nge ni min Pu Speaker min hrethiam la, Doctor Lalmuanpuia a ngaihawm hlein ka hria. Tin, Hei, nichin khan member tu ber nge ka hre ta lova, Niti Aayog chawimawina te kan sorkar fiscal management that avangin kan dawng a han tih te kha a awm a, a kum kha 2023 24 tih kha a rawn sawi a, 2023 24 kha a nih chuan thla thum kha in chan kha a ni ve a. Thla thla khua kha mnf chan kha nia, a khatianga mnf a vawiin a private member resolution a zpm thil tih that sawina tur na nana mnf thil tih that in rawn sawi leh thin kha a topic hi kan thianpa ka thianpa engineer Ginzalala hian a thlang fuh lo deuh em aw ka ti a, chuvang chuan mnf thawh that zia te vawiinah hian a lang a lang mai. Tin, a dawt leh chuan hei Assembly House ah Host Committee chi hrang hrang a awm a, kan han tel ve a. He sorkar thil tih that emaw, he sorkar thil tih fak theih lohna leh eng nge ni resolution meuh hmanga fak theih miah lohna point dang leh chu Host Committee, Petitions Committee kan suasam dan hi a fel loin ka hria a, tui tak ka sawi tawh lo anga a za riau thinin ka hria, hemi kan sawi chhuah hian eng emaw inhnialna zawngin ka sawi miah lo a, House Committee ah te kan tel a, mi hrang hrang te kan tel a, a a kaihhnawih lehkha mi kal zela zirtirtu eng nge ni sualna nei lo ti mai ang, a file lamah leh a inisiatna lama han tiang anga han chhui ve pawhin Transfer chhan kha khan mi kal zel kha a nih hmel a nih a nih hmel riau a, chawnpui nge ni Kanan atanga ruala lunga an transfer nawlh te kha helaia sawrkharin he sawrkharin a House Committee zahawm tak Petitions Committee thu leh hla dawnsawn dan a fuh loh vang ni khan a lang a, hei hi ziak thu pawh a cheng lo. Minister zahawm tak hnenah pawh hei hi chu lo tih tawh nih pawhin khawngaih takin sut leh hram rawh. Nge thil a tha lo a tha lo tlatin ka hria nik te pawh ka ti ve hmai chhanah tin kan Honourable Chief Minister te pawhin hun remchang ka hmuh hunah chuan ka la ngenpui ka la sawi ve hrim hrim ang ka ti a, hmeichhe awm nem zawk sualna pawh nei lo a pasal vanga han transfer ngawt a hi Mizoram history ah hian a la awm lo ni te pawhin kan hria a, hei hi kan sawi chhuak ve duh hrim hrim a, khawngaih takin an chhungkaw aiawh pawhin leh he eng nge ni keimahni politician te min min hmuh chhiat lutuk loh nan Zirtirtu hi transfer let leh hram ni rawh se tih hi kan ngen duh bawk a ni. Tin, sawhthing chungchang hi tawi teng ka sawi duai hei ka va ri hma ve. Sawhthing hi sawhthing avang hian Mizoramah state pawn sum a rawn lut tam thin a. State pawn sum tum tam sum tam tak kan lak luh thinna hi sawhthing a ni. Mahse, sawrkharin Tunah hian mahnia lei zawngin a ti a, state pawn sum lo lut hi a let tam takin sawhthing sawrkharin a lei avang hian a tlem ta a, hei hi sum avang kan tihna chhan te zinga mi hi a ni. Sawhching chingtuten sawhthing man man zawka an chan te chu kan duh lutuk. Mahse a system hi la improve thei la tih that thei ni te pawhin a lang a. Mahnia hei vai hmelhriat hi ka nei ve nual mai a, An fiamthu tih tak deuha an sawi chu a thingtlanga va kal a va lei ai chuan Sorkharin a lei sa duh zat zat riat deuh thuain a lei thei a, chuta lei mai chu awlsam zawk alawm. Han tian an sawi te kha rilru na deuh riau a, chuvang chuan sawhthing chingtu ten man man zawk an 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 man man zawk a sawhthing man an chan an chan theih dan tur leh sorkharin a helaia mahni ding lama kuta sum awm vei lama inpek chhuah ang lo deuh a, state pawna sum lak luh nan sawhthing hi Sawhching chingtute hlawk tho si hian tun aia hlawk mah te pawh hian kan ti thei angem aw tih hi rilru a awm a. Nikum lama hmunphiah kan kan area a tam a, hmunphiah nikum lama sawrkhar ina a lei dan a mumal lo vangin sawrkharah rinna mipuiin an nei lo a, tunah sawrkhar tel loin an ti a. Mahni lawkah ka zuk kal a, Luimawiah chuan cheng 12 leh 13 vekin kan hralhin kan lei. Aw, 120 leh za, 100, 170 te, 120 te, 130 tein kuminah chuan kan lei sawrkhar a ngai lo. An ti a, hralhtute pawhin sawrkhar a hralh hi an tum tawh lo an ti a. Nikum te khan sawrkhar kha inrawlh lo se chuan 120, 130 a kg a hralh tur an ni hlawm dawn a nih hi mawle tih te kha rilru ah a awm a, kan sawi duh bawk a. Tin, nichin khan Lunglei West bialtu zahawm tak khan Officer mal hming chu sawi chiah lo khan ka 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 tih te tawngkam a hmang a han tih lai kha Aizawl khawpui kawng siamna chungchanga thu dik tak Engineering Chief retire ina an tih tiatna kha lo ngaihaw deuh ni khan a lang a, kha kha Engineering Chief ve tho pahnih lai nen pawh tun hnaiah kan sawi a, pakhat phei chu zpm support em em a ni a, chu chuan hemi chungchangah hi chuan Pu Lalsawmvela hi a fak awm thlawt a ni a tih kha kan rawn sawi ve mai mai ang e. Tin, buhfai man to avanga mipuiin an tawrh nasat zia te, buhfai man tih to avanga sawrkharin a saving ang zawnga sawi ang chi hi a tih chi loh thil tih ngai loh thil a ni tih te kha kan sawi duh bawk a. Tin, sawrkhar hi a tawp nan tak tak min hrethiam la Pu Speaker. He House ah hian resolution kan move lai hian a move tupa pawh hian Lengpui Land Scam chungchanga kan sawrkhar thil tih dan hi a theihnghilh a, a move ta mai mi? Heng hre chung hian engtin nge zpm hnathawh fakna resolution hi a rawn move theih tih hi ka rilru a awm a. Thil dang tam tak sawina hun a awm lo a, demand ah te kan la sawi dawn a, hei chu kan sawi vakin ka ring a demand hunah pawh ka sawi duh ka ka rilru a awm chu engtin nge ram neitu ni miah lo Account ah, personal account ah khati zah sum kha a luh theih tih lai hi a ngaihtuah tham khawp mai a. Tin, Social Impact Assessment kha Mizoram Revenue Minister khan ti lo tura approval pek kha a power a ni em? Kan dan hman lai chungchangah khan tih te pawh hi ngaihtuahna a awm a. Chuvang chuan heng zawng zawng ngaihtuah hian zpm sawrkhar kum hnih chauh A la ni na a, an thil tih phelh leh thil tih dik loh chi hrang hrang te avang hian a fakna resolution hi chu ka support thei lo a ni, ka lawm e.